Mathaia bung 24 chang 29 rawn chhiar ange. Nimahsela chung ni hrehawm hnuah chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm anga thla a eng tawh lovang. Van atangin arsi te a lo tla anga van thil tih theihna te chu tih nghingin tih nghing a ni ang. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan a tharin hmang sawng sak theuh rawh se. Khawngaihna leh hmangaihna khat Lalpa kan Pathian duh tak van ropui a mi. Engkim siamtu leh engkim ruahmantu i ni a. Khawvelah i ruahman lo leh i siam loh reng reng sawi tur leh chhiar tur an awm lo. I siam loh mihringte siam chawp chu rei lo te a chhe thei leh ral leh mai thei a ni a. Chuvang chuan nanga siam tawh reng reng hi chhe leh mai thei tur leh van te i siam a, tui te i siam a, engkim tek thil chhe thei khawvela mihring tana thil hlauhawm ber pawh i siam tel. Marawh chu Lalpa chungna chu kan tan min ven sak thin avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawinia power point te Lalpa YouTube hmanga Lalpa internet hmang zu zawng zawng vawiina rawn teltute zawng zawng hian Lalpa he power point leh Lalpa internet buai theihna lakah te harsatna anna lakah te pawn lam tibuai theitu leh chhung lam min tibuai theitu lakah nang min veng a min kaihruai tur che in vawinia kan hun pumpui chu a bul atang tawp thleng a min kaihruai min awmpui tur che in chu zawng zawng chu kan Lalpa Isua Krista hming hnenah kan inhlan e. Amen. Awle, vawiinah hun tha min petu hmasa berin ka Pathian hming fakin rawh se. Amen. Vawiina Pathian thu kan sawi ho tur tih thupui chu Lalram chanchin tha tih kha a ni dawn a ni. Kan thlan sa a ni a. Mathaia kung 24 chang 14 a ni a. Amaherawh chu chang khat atanga chang hetah chang 14 thleng kha a ni. A kan chhiar tlangpui anga a pumpui hi a ni a. Helaiah hian eng enge kan hmuh tih chuanin pawimawh tak mai chu Isua Krista leh a zirtirte chanchin a ni a. Isua Krista khanin eng chanchin nge helaiah an zawh a, an sawi tih chungchang Temple chhiat tur thu tih te thupuiah Bible-ah chuan a tarlang a, harsatna leh tih duh dahna te tiin. Isua kha Olive tlangah kalin a thu a, zirtirte khanin zawhna pakhat pawimawh tak mai an zawt a. Chu chu enge ni kan tih chuan Isu i lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu enge ni ang min hrilh rawh an ti a. Helai khan lo kal lehna second coming kan tih kha zawhna a hun kha an zawt a ni. Lal Isua hnenah a zirtirte khan. Isua khan enge changli hetah kan chhir chuanin Tin, Isuan a chhang an hnenah, Tuman an tih der loh nan chu fimkhawr rawh u, mi tam tak Krista chu ka ni tiin keimah hmingin min chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a, a ti a ni. Chuvang hemi tluanthla hian eng nge Bible changah hian eng nge kan hmuh tih chuan Isua Krista a lo kal lehna tur leh a chhinchhiahna kha an zawt a ni. Lal Isua chuanin a chhanna tam tak atah hian a lang sa a, ram leh ram a indo ang a, hnam leh hnam te a indo vang, lir te nasa takin a nghing a, ṭam te pawh ta ang tih te, tah khan chu chu hun tawpna chu a la ni lovang tiin Bible hemi hian a sawi a ni, a fiah em em mai a. Chumi chuan engtin nge Lalram chanchin ṭha chu enge ni? Enge ram chanchin ṭha chu ni? Maw vawiinah kan ngaihtuah duhna tan ka duh em em chu. Ram chanchin ṭha Lal Isua Krista khan Mathaia bungli chang 17 khanin Galilee-ah a thuhril hmasa berah khan ram chanchin ṭha sim ula a tih chungchang Lalram chanchin ṭha hi a hril a ni. Tichuanin ram chanchin ṭha hi a zirtirte'n an la hrethiam lo va, mah erawh chu Lal Isua khan chiang takin a hrilhfiah a ni. Enge ram chanchin ṭha chu ni? Pathian Lalram chu vanram hi a ni. Chutah chuan Pathian chu Lal niin thlarau lam chhungah ani chuan ro a rel a ni. Maw? Lal Isua Krista khanin Enge a lo kal lehna chungchang helaiah khan fiah takin Bible kan chhiar chuan kan hmu thei a ni. Tirhkohte bung khat chang thumah khan a thih hnuin a nung leh tih hriat nan hai rual loin vawi tam tak hman hnenah a inentir a, ni sawmli chhung Pathian ram thu sawiin a inlar thin. A thih atanga a tho leh khanin Lal Isua kha ni sawmli chhung enge Lal Pathian ram thu a ni a hrilh thin ni maw? Khang zirtirte hnenah te pawh, midangte hnenah pawh. Bible hrilhfiahna chuan Pathian ram tih thu awmzia chu Pathian ram chu tun leh nakin huna Pathian rorel na sawina a ni a ti. Chanchin tha Mathaia chuanin vanram tiin a sawi a ni. Helaiin ram chanchin tha tun hun leh nakin hun vanram tiin chanchin tha Mathaia chuanin a sawi a. Pathian Lalram chu kan kutah awm a ni tih te pawhin a sawi a ni. Tichuanin chanchin tha tih awmzia chu Greek tawng chuanin engtin nge kan ti euangelion tih a ni. A chhan chu enge ni chu good news, good or good telling, Chanchin tha, chanchin tha, chanchin tha lawmawm em em mitin ta tur Vantirhkoh te khan mitin ta tur ka rawn thlen cheu a ni. He chanchin tha hi tu chanchin tha dang ni loin Lal Isua Krista chanchin tha, a thi a thawh lehna, kei nang leh kei kan sualna avanga a thi a a thawh lehna, keini pawh tih nun kan ni. He Lal Isua chanchin tha hi chanchin tha ber a ni, chanchin tha dang a awm lo. Chuvangin Good News kan tih hianin Isua Krista chanchin tha hi a sawi tum a ni, a nih pawh ni a ni. Kan tawngin Good News tih awmzia chu Isua Krista chanchin tha Chanchin tha lawmawm em em a ni. Kan tanah chu chanchin tha chu hria ring apiang te chuanin chatuana nunna chhandamna an chang thin a ni tih ni. Bible chuan tu pawh ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna tih a ni. Pakhatna, khawvela mi cheng engzat, mi khawvelah hian mihring engzat nge cheng tih Google atanga kan chhut a ka han thiam chuanin kumin chhungah hian enge khawvel mihring pumpui awm zat hi 7.9 billion vel awm a chhut kan ni, kan tam ang reng khawp mai. Tichuan pahnihna chuan khawvelah hian tawng chi engzat nge awm kan tih chuan 7,000 170 vel tawng chi hrang hrang hi khawvelah hian ethnics, ethnic groups kan tih hi kan awm a ni, kan awm a ni maw? Chuan a pathumna chuan chanchin tha la hre lo awm zat chu Joshua project ah website ka hmuhna a ni a, hei hi 6,642 vel hianin chanchin tha la hre ve lo, Isua Krista la ring ve lo hi chanchin tha la then lohna hi a la awm a ni tih a ni. Chuvang Lal Isua Krista a lo kal lehna tur te hi enge chanchin tha, he ram chanchin tha hi hrilh kim hnam tin hnenah khawvel zawng zawngah hrilhkima awm hunah Lal Isua Krista hi a lo kal leh dawn a ni tiin Bible chuan a sawi a ni. Lal Isua Krista ngeiin a hun hi nangni hriat tur a ni lo, Pa chauh loh chuanin he Isua Krista lo kal lehna second coming hi keini hriat theih a ni lo a, hriat tur pawh a ni lo, Pa chauh loh chuan a hre lo a ni tih a ni. Palina khawvel tawpna leh a hun chhinchhiahna tuna ka rawn sawi chiah kha a ni a, hnam hrang leh hnam hrang tunlaiah khawvel ram hrang hrang a indo a, harsatna ṭam te tla a, hri te a leng bawk a, chutiang chuan harsatna chhinthiahna a lo a awm ṭan a, a awm tawh a awm a, a awm chho mek a ni. Chu chu nau veina ang lo Isua Krista lo kal lehna bul inṭanna chu kan hmang chho mekin Bible nen teh khin chuan a inmil em em a ni tah hianin pangana Isua chu a zirtirten zawhna an zawt. I lo kal lehna leh khawvel tawpna tur chhinchhiahna chu eng eng ang nge ni dawn? Min hrilh rawh, an ti a. Matthai mung 24 chang liah khanin kan hmu a, chuvang tuna ka rawn sawi chiah. Indo thu leh indo thu thang te in la hria ang, hnam hrang hrang an indo ang, hmun hrang hrangah tang te a tla ang, a ti a. Lo chi ai suh u, chung te chu lungngaih inṭanna vek a ni. Ka hming avangin Enge nasa takin in la tuar ang, huat pawh in la hlawh ang, a ti a ni. Chang, chang li, chang kua inkarah khan kan hmu thei a ni. Chuan chang 11ah zawl nei suak tam tak an lo chhuak ang, an lo chhuak ang a, mi tam tak hruai su, an hruai sual ang, an tih der ang, an tih bum ang. Maw, Lal Isua Krista lo kal hnai tawh avangin zawl nei der, zawl nei suak an lo chhuak dawn a ni. Chuan chang 12naah khan dan bawhchhiatna a la pun nasat dawn avangin mi tam tak zawk hmangaihna chu a la dai ang, a ti a ni. Khawvel nawmna leh khawvel duhamna te chuan mite, khawvel mite min hip a, hmangaihna te pawh hi a la dai a ni. Pathian kan hmangaihna te hi a la dai dawn a ni. Chuvang chuanin nge Pathian kan rinna, Isua kan rinna hian nghet taka ding tur kan ni. Heng hun harsa, hun khelh kan tawn mekah hian Lal Isua chauhah hian ka inhah chuan enge Tu pawh a tawp thlenga enge rinawm a awm chu chhandamin an awm ang ti a ni. Chuvangin tawp thlenga rinawm turin Bible-in min zirtir a, Lal Isua Krista pawhin min duh a ni. Chang 13 ah a tawp thleng tuar peih erawh chu chhandamin an awm ang a rawn ti chiah mai a. A tawp tuar chhuak peih maw? Harsatna tunah hian kan tawng chho mek a, kan la tawng chho zel ang. Kan tuar fan fan a, Lal Isua Krista thlir chung zela amah rinna nen ke kan pen chho kha a tul a ni. Chang 14 ah he ram, he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hnenah hriatpui atan khawvel pumah hrilhin a awm ang. Chu zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Helaiah hian tuna kan thupui nen kan inmin em em mai a. Chuvangin he Lalram chanchin tha hi khawvel pumah hnam tin hnenah tawng sang ruk leh tih chuang hnenah khan hrilh kim a awm hunah Isua Krista hi a lo kal leh ang tih a ni. Mahse, a hun leh a ni te a kum te tuma hriat a ni lo, Pa chauh lo chuan tih Bible chhungah khan kan hmu a ni. A chunga ka ziah ah khian kan hmu ang a, chanchin tha la hre lo hnam tawng chi sa chu 642 aiin an la tam avangin tawpna leh Isua Krista lo kal lehna chu a la hnai lovang he Bible a kan thlir hian. Amaherawhchu, Kan Helai hian enge kan hmuh tih chuanin kan rin angin Isua Krista hi a muang lo ni. I rin i rin rengin i inring rengin i awm ang u. Muanga kan rin angin Lalpa chu a thutiam kawngah a muang si lo a ni tih Mathai e Petera thawn hnih mung thum chang kuah khanin kan hmu a ni. Chuvangin Lal Isua Krista chu khawvela lo kal chhan hmana kan sawi tawh kha boral te zawnga chhandam turin a lo kal a ni. Tichuan, Isua Krista lo kal chhan chu boral te zawnga chhandam tur te, Isua Krista chu misual te chhandam turin khawvelah hian a lo kal a ni. Isua Krista chu rawngbâwl sak tura rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nan a nun pe zawk turin a lo kal a ni. A ni maw? Marka bung sawm chang sawmni panga. Chuvang sawm pakhat te hnenah Isua inlar kha Ni sawmhnih chhung Lalram chanchin tha a hrilh a, tichuanin thupek zawng a ropui ber The Great Commission kan tih. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha i hrilh rawh u, tiin Marka bung 16 ah chang 15 khan kan hmu a. Tichuan, Mathaia bung 28 chang 19 sawmhnih pawh khanin, Kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa Thlarau Thianghlim hmingangah chuan baptisma pe ula, Tichuan, thu ka pek zawng zawng te zirtir a pawm eh zirtirin eh pawm turin zirtir rawh u. Kei khawvel tawh pawh in hnenah ka pawm thei a, an ti a ni. Chanchinṭha hi eh chanchinṭha hrilh hi kan tih tur pawimawh ber ber thil a ni tih hi keini ringtute chuan kan hriat a ngai. He Lalram chanchinṭha hi haw u, i hrilh ang u. Ringlote hnenah i hrilh zel ang u. Keini ringtute ina kan rawngbâwl tur kan tih tur a ni. Haw u, i tawngtai ngat ngat ang u. Thawh tur a tam si a, amaherawh chu thawktute an tlem si a. Chutichuan, a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa, buh neitupa ti tu nge kan tih chuan Isua Krista hnenah hian in nge rawngbawltu tam tak te kan neih theihna turin tawngtain in dil rawh u a ti na Mathaia bungkua chang 37 chang 38 ah kan hmu thei a ni. Chuan chuvangin vawiinah Lalram chanchin tha kan sawi tak te kha Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se. Krista khawngaihna chu in thlarau chungah awm rawh se tih kha ka rawn sawi duh ni e. Lawm e. A lo awm hle mai. A rawn sawi tha hle mai kha kan hriat loh te tam tak kan hriat belh a. A tha a lo awm hle mai. Awle. Hmasan hei tiang anga Pathian chu sawi ho na kan neih theih avang Pathian se Lalram chanchin tha ti zawng tak khan inbuatsaihna ka lo nei lem lova, amaherawhchu chani Mathai bung 24 chang khat atanga 14 hi a chang ang te te a hrilhfiah zawngin ka lo inbuatsaih deuh hlek a, chutiang chuan hun ka rawn nei mai ang a. Pakhatnaah chuan hemi a rawn awm chhan introduction hi en phawt ila chang khat atanga chang thumah khan hei hi Mathai Marka bung 13ah te Luka pawh kan hmu tho va, Mathai ai mahin Marka hi ka rawn chhiar zawk teh ang. Marka bung 13 chang khat chang hnih. Tin, Pathian biak in ata chu a kal a kal chhuah laiin a zirtirte zinga mi pakhatin a hnenah, Zirtirtu en teh, a lung leh a inte hi a ropui teh a nia, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Heng in ropui tak hi i hmu maw? Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang a ti a. He Jerusalem Temple hi kan hriat tak angin Bible-ah Lal Davida khan sak a chak hle a, amaherawh chu thisen chhuah mi a nih avangin a fapa Solomon-a sak atan Pathianin a dah a, Solomon-an a sa a. Mah chu hun a lo kal zel a, chutah tihchhiatin a lo awm a. Tichuan Heroda khanin BC pakhat velah khanin a sa tha leh niin mithiamte chuan an chhut a. Tichuan Heroda sak pawh kha a ropui hle ni tur a ni. Tichuan a lung bang atana an hman te hi meter riata sei te a ni a, meter riat chu feet 24 vela sei a nih chu maw. Feet 24 vela sei, inches ruk vela chhah kha an han tiang khawm puih mai a ni. Tichuan rangka chak te nen khan an han luan leh ta a, a tle sur mai a, a ropui hle a ni. Chuvang a nia a zirtirte zinga mi pakhat pawh hian lungte hi han en teh a ropui teh a nia tih hial hi a ni. Mahse Isua chuanin kha lampang zawk kha ni lovin hetah hun hnuhnung a lo awm tur ei i hmu maw tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang a ti a. Kan hriat ang ngeiin history ah chuanin Rome an rawn lal ta a, AD 70 ah khanin tih chhiat vek a ni a. Isuan khatia a sawi hun laiah khanin tih chhiatin a awm thei ang tih hi an ring lo reng reng an awih lo a ni. Chuti khawpa lung in ro enge ropui chu a lo ni ta a. Amaherawhchu kan Bible thu hi a dik ber a. Tichuanin A heta chang thum na tang chang li na tang khanin kal thla ta ila. Heta kal thla ta ila. An thupui bera chu a lo kal leh na i lo kal leh na leh khawvel tawp na chan chhinchhiah na chu enge ni ang min hrilh rawh an ti a. Isua lo kal leh hun leh a lo kal leh na tur atana khawvela eng chhinchhiah na nge awm ang tih kha an zawt a ni. Chutah Isua hian chiang deuh maiin a chhang a, hlawm li angin a chhang a, a hlawm khatnaah chuanin bung lina leh bung ngana, bung lina leh bung nga, sorry, chang chang ngana khan tin Isuan a chhang a, an hnenah tuman an tih der loh nan che u fimkhur rawh u, mi tam tak Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a te. Pakhatnaah Isua a lo kal lehna hnaihzia chhinchhiahna chu Isua ka ni intituten lo kal dawn a ni. Heta la helai kan hriat tur pawimawh deuh mai chu Isua thih Isua a thih leh a thawh leh hma reng rengin tumah in Messia ka ni tiin an sawi ngai lo hrim hrim. Khatiang ang kha an awm ngai lo. Tichuanin Isua ka ni ti a pakhatna Messia ka ni tih hmasa ber tu chu Bar Kokhba an ti a AD 130 khan a he Bar Kokhba hian Isua ka ni tiin zirtirna dik a rawn theh darh a. Hruaitu a tuitu pawh tam tak a nei a ni. Tichuanin hun a lo kal zel a, sangkhat leh pate chho sangkhat zakua sawmnga chho velah phei kha chuanin an tam hle a, Jim Jones kan tiang chi te America phei chuan tam tak an awm ta a ni. Tichuan heng zinga mak tak tak maw Korea a Sun Yong Moon Sun Yong Moon a kan tih phei Unification kohhran hotu phei khi chu member te pawh 3 million lai an nei a ni. Chuti khawpin mi te pawh an bum thei a, Isua ka nih intitute an lo kal a. Heng hi awmzia bera chu Isua lo kal leh na tur atana sign pakhat kan ti meng chu maw a ni a, hei hi chang lihna leh chang anah hian chiang takin kan hmu thei awm e. Tichuan a pahnihna hlawm hnih lehna chu chang ruk leh chang sarihnaah hian kan hmu leh a. Tin, indo thuthang leh indo thuthang in la hria anga in mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela, tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indavang a, ram hrang leh ram hrang an indavang a. Hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, lir te a nghing ang a, chung zawng zawng chu nau vei ṭan tirhna a ni, a ti a. Le, parukna leh pasarihnaah hianin indo chungchang a rawn awm ta a. Tichuan, khawvelah indo a lo awm a, 1944 leh 1918 ah khan World War indopui pakhatna a lo chhuak a. A tichuan 1945 ah te maw indopui pahnihna a lo chhuak leh a, Japan ah te atom bomb an thlak ta a. Le, indo thuthang chu sawi ngai lovin hei kan ram ngeiah pawh maw mipui leh a sorkar kan ti mai ang chu a indo vut vut mai a, hmun tinah kan indo vut vut mai a. Heng zawng zawngah hianin Isuaina min chah duh chu enge? In mang an loh nan fimkhur rawh u a ti. Indo te a lo awm hianin mihring hi kan mang ang vak thin ta a, mahse Isua hian amah ringtu tak tak te hi mang ang suh u a ti. Chu chu enge awmzia tih chuan a lo kal leh ngei ngei dawn a ni, a thu ti chiangtu a ni. A dik tak chuan keini ringtu dik tak tan chuan thlamuanna ngawih ngawih zawk a ni, thlamuan zawk tur a ni. A chhan chu Isua in min chhandam ngei a ni maw, kan sual zawng zawng ka tih awm lovin Kraws ah min chhandam vek a ni, tho lehna min kai tho leh a ni tih nem nghehna tur zawk mai kha a ni a. Le hei hi a hlawm hlihna atana indo thuthang pakhatnaah chuan Isua ka ni titu an lo kal ang, a pahnihnaah chuan indo thuthang indona hmun tinah indona a lo chhuak ang a ti a. Le tichuanin a lirnghing a hmun hrang hrangah chang sarin ah hnam hrang lan do a ka rawn tan tha deuh meng aw hun kan ngah vak lo in hmun hrang hrangah ṭam te a tla anga lir te a nghing ang ti a ni bawk a le hei chu sawi tam ngai lovang khawvelah ni tinah ṭam vangin mi engzat nge thi tih te chu Google lamah kan hre vek thei anga tichuan lir nghing te pawh a lir nghing te pawh hi sangkhat zakua 50 hmalam kha chuanin a 2.0 magnitude a lir nghing pawh hi awm mang lo a ni. Mahse hei lir a rawn nghing lir nghing hi a na telh telh a, heng te pawh hi a Isua ina a sawi lawk ngei a kha a ni a. Tichuan a hlawm thamnaah chuanin changkua atanga chang sawmah kan hmu leh ta a ni. Chu mi hunah chuan hrehawm tuar turin an man tir ang che u a, an ti hlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni anga, chu mi hnuah chuan mi tam tak an tlu anga, an man tir tawn ang, an in man tir tawn anga, an in haw tawn ang. Zawl nei der te tam tak pawh an lo chhuak anga mi tam tak an tih der ang. Tin, sual a lo pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang, a ti a. Le hetah hian a pathumna atana Isua lo kal leh hnaih zawh zia tih lanna atana tih duhdahna, a bik takin ringtute tih duhdahna a nia he tih duhna a sawi hian. Kan hriat tur chu khawvelah sakhua tam tak kan awm a, a lian zual pali kan awm a. Kristian sakhuana lo reng reng hi sakhuana avangin tih duhdah tuar pakhat man awm lo tih hi kan hriat tan a tha. Muslim ho hi tih duhdahna chuan tuar ngei e. Mahse sa an sakhuana vang ni lovin firfiata an chet vang, human right an bawhchhiat vang, hmun tam takah tualthahna te an neih vangin a an do mai zawk a ni a. Anmahni an rinna ro ro avangin dona an tawk ngai lo tih hi kan hriat tha ang. Chutah chuan Isua zuitu te chauh, Kristian te chauh hi rinna avanga tih duh dahin an awm a, tichuanin thah an ni tam tak. Le hetah hian a dik zia chu chiang takin kan kan hre theuh ang a. Entir nana Somalia te chuanin Isua Krista ringtu ka ni i intih chuan i intihna hmunah khanin an that nghal hmak ang che. Chuti khawpin ringtu nih hi hmun tam takah a hlauhawm a. Tin, khang Sudan ah te, Middle East tam tak chu Israel ram dep lam Sudan ah te Christian te an chep hle a, bomb ten an hal ral a. A bik takin Nigeria phei chuanin mi Christian ka ni a intih chuanin second class ah an dah nghal a ni. Second class ah an dah a, sikul kal pawh an harsat a, a bik takin health care phei chu an dawng thei lo a ni. Chuti khawp chuanin Nigeria phei chuan Christian te hi an chep em em a, eng dang vang ni lovin rinna Isua Krista an rinna vang chauh a nia. Hetah hian keini a Australia, America, India te maw Kawlramah te pawh a ni tho a. Hetiang anga tun anga Pathian thu kan sawi thei a ropui zia te hi maw heng te hi a chiang hle a, enge kan van nei hle a, heng te hi a lawm hle tur a ni. Tichuanin hetah a tawp lamah khanin han kal thla ta ila, 13 nimahsela a tawp thlenga tuar peih apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawnga hrilhin a awm anga, chu mi zawh chuan tawpna chu a lo thleng ang, a ti a. Le, a chunga pakhatna Isua Krista ka ni, Mesia ka ni inti te, indo chungchang te, indo te, Kristian leh inmantir te, Kristian tih duhna na heng zawng zawng hi chu nau vei tan tirh ang a ni, a ti a. A tawpna chu la ni rih lovang, a ti a. A tawpna hnai vai ber turah chuan Isua Krista chanchin tha, a bik takin Kraws leh thawh lehna chanchin tha hi hnam zawng zawngah, khawvel zawng zawngah hrilh a awm hnuah tawpna chu thleng turin Isua ngeiin a sawi a. Puia khan chiang deuhna rawn sawi a, a percentage zawng ka rawn sawi ang a. Kum li kal ta velah khanin tunah hian khawvel hnam hrang hrang te hianin 98% za ah 98% hianin chanchin tha access kan ti mai chu ngaihthlak theihna an nei a ni. Media hmang te, audio hmang te in an ngaihthlak leh thlak lo kha chu thu khat ni sela, mahse 98% hi a awm daih tawh a ni. Chuvang chuanin hun hi kan ngah viau tawh lo mai thei a ni e. Ma chu kha chu Pathian thu chu a ni a. Pa tei lo khung teuh a. A chu chu a kal dan phung a ni a. Chuvang chuanin kan thiam tur tan he a ngai a. Tichuan zawl zawl nei der chungchang te tichuan thu belh ka neih duh a chu hetah Timothea bung thum Second Timothy Timothea thawn hnihna bung thumna kha kan en thlak chuan hun tawp lampanga thil lo thleng tur te tam tak kha a ziak a, huai kawmbawl te chi hrang hrang chang hnihna leh tlem zawng ka uar duh deuh chu nu leh pa thu awih lo te, lawmna chang reng reng hre lo te, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawk tu te an lo pung ang a ti. Hetah hian tunah ngei pawh Pathian chu sawi ho na Zoom meeting kan nei ang kan ti a, member tam tak kan awm a. Amaherawh chu tunah hianin hemi Pathian chu sawi ho ai chuanin YouTube a kan pasal tha thawm kei pasal tha thawm chu ngai khawp mai a. Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawk tu te a ti. Pathian thu lam aiin kan mitin a hmuh a chak zawng te, kan beng a hriat chak zawng ang chi ah hian hun hi kan pe nasa tawh lutuk a, kan phone ringawt ah pawh hian kan tlei tawh lutuk a ni. Heng hrim hrim pawh hi hun hmawr zia tih lanna a ni a. Tin, pianpui hmangaihna nei lo te, tunah hian inchhut ta ila mi tam takah hianin mahni pianpui chhul chhuak chhul khat kual ngawih ngawih te pawh hmangaihna hi a dai nasa a nia. A mi tam tak te chuanin ka unau hi thi vek sela ro zawng zawng keiman pum bil ila ti te pawh an awm mai thei. Chu heng zawng zawng te pawh hi hun tawp hnaih tawh zia kan Bible in a sawi hi a famkim ngei dawn a ni tih hi ring chiang takin hria ila. Kristian tha tak kan nih ang ngeiin lirhning te, indo te heng hi keini tan hlauhthawn awm a ni lo ve. Ringtu dik tak kan nih chuan aw Isua lo kal leh dawn a, chhandamin ka awm dawn a ni tihna a ni a. Tichuanin helaia inhnial theih awm tak chu chang sawmpathumna hi a tawp thlenga tuar peih apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. Hemi thu hi a tlangpui thuin pathumin a hrilhfiah theih ta a. Pakhatnaah chuanin kan rinna hi a tawp thleng kan tuar tang tang pe kan insum tang tang peih chuanin chhandamin kan awm ang, chhandamna kan chang ang tih a awm thei a. Chu chuanin a kawh chu mi hi a piang thar tawh a nih chuanin a thil tih avang emaw engemaw vangin a tlu leh thei mai dil ah a kal leh thei a ni tih englo a awm ta a. Tichuan pahnih lehna chuanin hetia kan nitin nun pumpuia enge piangthar reng tur kan nih zia chungchang min hrilh nan nin tia. Pakhat pathumna chuanin hei hianin a hei hianin a sawi chu chhandamin a awm ang tih hi he mi keimahni kan thlarau chhandamna lampang ni lovin kan tawrh tang tang theih khatiang ang indona te lirnghing ang chi te khatiang ang chia enge kan tih kan la dam chhuak zel a nih chuan Isua lo kal leh huna Jerusalem-a rorela awm hun tur hi mit ngeiin taksa ngeiin an hmu ang tih a ni bawk a. Le hei minute 15 lai ka hmang a. Hei, ka tiang khan ka lo inring vak lo a. Kei, mahsela Pathian Lalram kan tih hi ah keimahni ah hian a pawimawh ka ti a. Keimahni chunga Pathian Lalram a thlen loh chuan sawi mah ila a thleng dawn chuangin ka hre lo a. Keini Zofate hian kan kan sawi fiah thiam a, mahse keimahni hnena Pathian Lalram a thlen hi ah Kan ngai pawimawh lo ka ti nge, kan hre chiang lo zawk nge niang ka ti fo thin a. Vawinia hian Pathian Lalram hi keimahniah hianin rawn thleng hmasa sela nge keimahni hian tawng fiah hmasa ila chuan tuna thil lo thleng tur hrim hrim kha chu keini tan hian hlauhawm awm reng reng lo a ni. Matina Pu Au Thuama sawi ang ang khan ringtute tan chuan lawmna zawk tur hi a ni a. Tunah pawh hianin Bible rina a sawi chu a thleng dik mek zel a ni. Tunah hian Kohhranah pawh hian han en mah ula, Kohhran buaina chawk chhuaktu chu Tu nge ni? Han ti ila, Pathian Lalram thleng lo ho hna ni. Aw, Pathian thu duh ve si, zu pawh duh, sum leh pai pawh duh, mipat hmeichhiatna pawh duh, engkim duh ho hi tak takah chuanin mahse anmahniah Pathian Lalram khan thu a nei tlat lo a. Aw, khawtlang tibuaitu pawh hi en en mah ula, Pathian Lalram anmahnia thleng lo ho tho tho a ni. Khawtlang ti nuam lotu, kohhran ti nuam lotu hi tute nge han ti ila chu tho tho a ni. Vawinia hian kan inchhung ti nuam lotu pawh hi tunge han ti ila keimahni kan ni thei em? Pathian thu kan pawm dan hi keimahniah enge a ni thei em tih hi kan enfiah fo mai hi a tul ka ti khawp mai a. Chuvangin Tunah hian Lal Isua'n a lo kal dawn hunah chuan a ti a, chhungkua pawh an in do ang tih kha a thleng dik ang tawh khawp mai a. Chuvang chuan keimahni hi kan enfiah tha kan khawp mai a, Huaini-ah pawh hian keimah hi ka in enfiah thin a, Kohhran keimah hianin kan inchhung hi ka ti nuam em tih hi ka en ber thin a ni. Kan inchhung pawh ti nuam pha lo ina Kohhran rawng han bawl tur chuan aw keimahni inchhung pawh ti zalen pha lo ina khawtlang hruai tur chuan aw vawiin hian Pathian thu hi ka hnena lo thleng hi a dik em tih hi keimah hian ka in enfiah fo thin a ni. Chuvang chuan Pathian Lalram chanchin tha hi keimahni ah hian a thleng tak tak em tih hi kan enfiah ngam ngai a. Hei ka sawi thin a, Saek ah hianin ka pian thar hlim khan sahdai ka la hmuam a, sahdai ka heh khawp a, ha ni nei lo phuk hian sahdah ka hmuam a, zial ka zial ka heh bawk a. Saek biakinn ah hianin. Pathian aw ka hria. Chutah chuan eng nge ni keimah tun thlenga ka nuna thi thei lo chu ni ka ti chuan chuta keimah an awm chu eng nge ni ti ti chuan i thu ka amen lo a ni a ti. Ka thu i thu ka amen lo ka thu chauh amen tu ka ni hi a ti. Amen ka ni hi tih hian ka taksa men deng deuh mai. Vawiin thleng hian hei a kum 20 dawn lai a ni ve ta. Chu chanchin tha Lalram chuanin ka taksa min luah a, vawiin thleng hian chu zuk leh huam ngeina lakah chuan Pathian Pathian thu in min min enge min la nei a, vawiin ah hian ka ti ka ti thin a, chanchin tha chuan ka taksa hi a ti zalen pha a ni ka ti thin a. Thlarau Thianghlim chuan kan taksa hi a ti zalen pha a ni, kan inchhung hi ka ti nuam pha a ni tih hi keimah hian ka sawi fo thin a ni. Chuvang chuan vawiin ah pawh hian Pathian Lalram chanchin tha hi puang mah ila, aw, a thu in nge kan puan a takin, aw, Pathian thu dik in nge kan puan a Pathian thu takin tih hi keimah hian ka sawi fo thin a ni. Chuvang hian vawiin ah pawh hian tuna kan chhiar zawng zawng Pu Hmangaihpuiana a an chang thlan an chhiar thla a dang pawh kha han chhiar maw la, Lal Isuan khawvela khawvel tawp dawn hnai a lo a sawi zawng zawng te a dang pawh la tam mai a ni. Mahse en en maw la, keimahni ah Pathian Lalram a lo thlen tak tak a nih chuan keini tan hlauh tur awm lo. Inchhung ti nuamtu mite hmangaihtuah Pathianin min tantir dawn. Mite mite lainattu ni tur Pathianin nang leh kei min ko a ni tih. Kohhran ti nuamtu tur Pathian min ko ti chhetu ni loin ti thattu zelah chu chu Pathian Lalram hi vawiin nia a takin keimahni hianin kan enge puang mai ni loin a hmangtu tur kan ni tih hi keimah chuan ka chiang thin a. Te sakawr chungchang pawh hi ka ti thin min an sawi hian ka nui a za ve mai mai ka tan hian hlauhawm awm lo e ka ti tawp thin. Khawvel tawp dawn pawhin ka tan hian hlauhawm awm lo e. Aw, thi dawn mah ila ka tan hian hlauhawm awm reng reng lo ka ti. Ka men pawhin ka mut hrilh pawha mi awmpuitu tu thlarau thianghlim kan nei tawh tlat a. Chuvang chuan kan ni tan hlauhawm awm lo tih kha keimah chuanin enge khawvel tawp mai ni lo vawinia pawh ei ei tur nei lo mah ila Pathian Thlarau Thianghlim ina min awmpui chuan a duh zawng kan awm chuan keini tan hlauh tur awm lo tih kha keimah chuan a fiah fo thin a ni. Aw ka lawm e hei mi a ko tlat. In han sawi takah chuanin Pastor ten nia kan hun kal tawh a Sana hun pawh en lo a ka lo sawi ve nuah nuah te kha a in tan nin awm ava ni dawn em tih te ka ngaihtuah chhan chu kan thu kalpui dan hi a in eng nge niang a dang deuh hlek ni hian ka hria a. Zaina pawh kei chu rawngbawltu ka ni lova ka keima study ang ang kha ka rawn thlasik mau chang puah an tia mi pui ve leh dawn a eng pawh ni se Hetah hun a hminga Pu Laltea'n min hawn sak ve takah chuan ka han sawi ve nga. A hmasa in Thessalonika bung hnih chang thawn hnih Thessalonika bung hnih maw thawn hnih Thessalonika bung hnih chang chang kua tang hian ka rawn chhiar ange. Chu dan bawhchhe Pa chu Setana, Setana chakna zepuiin a lo kal ang a, thil tihtheihna te, chhinchhiahna te, inbumna thil mak tinreng nen a rawn thawk ang a. Boral fa, boral fate chu chhandam an nih theih nana hmangaihna thutak an pawm duh loh avangin, Inbum dan ver vek tak hmangin bumin an awm ang. Hei vang hian, hei vang hian dawt thu chu an awih ngei turin Pathianin inbumna chak tak an hnenah a thlen tir ang a. Hei hi nia nichinah. Pastor Pu Thuama te khan rawn sawi a, tunlai khawvel kan en chuan thangthar te hian Pathian thu an ngaihsak tawh lo a ni. Hei hi tuna ka rawn chhiar hi kha i tirhkoh Paula lehkha thawn a nia. I hemi a bu hi a ziah chhan chu i kan hriang a, rapture lampang kha a ni ta, vanram lampang maw? Pathianin a hmangaihna hi a hmangaihna rawngbawlna hei tuna khawngaihna hun kan tih hi Paula tlang Paula kal tlangin a rawn hawng a ni. Chu chu Paula hun he khawngaihna hi hmangaihna a hawn a, a tawp pawh Pathianin hremna bawkin kan hrianga dispensation kan chhiar chuanin a tantirah hmangaihna hian a chhandam a, a tawpah an thu awi lo vangin a hrem leh thin a ni. Tuna kan chhiar kha Paula tun khawngaihna hun tawpna tawp dawna thil thleng dan tur chu a ni. Chuvang chuanin khawngaihna hun hi a a tawp hnai tawh hle tih hi chu tunlai khawvel kan en thil thleng te, thalai te, nun te, kohhran a mut thluk dan te, heng sap ramah te chuanin an biakinn te an zuar a, a ruak hem hum a, an tlu tawh a ni. Chu a hnai tawh em a ni. Le hei hi tuna kan sawi tum chu a ni lo va, ka sawi tum a zawk chu Mathaia bung 24 maw chang 14 a hma tang chiah khan ka rawn chhiar ang a, a thusawi hi a rei thei dawn lutuk a, kan chhiar tawh lo mai ang. He Lalram chanchin tha hi khawvel ram tinah maw puan chhuahin a awm ang a. A hma chiah khanin a tawp thleng a tuar peih te chu hrandamin an awm ang a ti. Khawngaihna hunah hianin enge kan tuar ang? Eng eng chu nge kan tuar anga a tawp thleng a kan tuar chhuah tur chu a awm lo a ni. Chutiangin Paul-an a ziak lo. Amaherawhchu khawvel mi kan nih lo a, kan Vanram mi kan nih miau avang chuan khawvel dana kan kal loh chuanin engemaw chinah chuan harsatna chu kan tawk ve ang. Khang khang harsatna kha chu nichina i Mathai bung 24 a harsatna lo thleng tur Laltena chawlhni a a tih te thasik a tih te kha chu anmahni Sabbath ni a nia, Israel ho Sabbath a ni. Chuanin Laltena khami enge sawmpakuana maw sawmpangana a zawh chiah Daniel a sawi titiawngtu a sawi te kha Daniel a buk wa chang 27 ah khanin hapta lai takah Israel program atang chuanin hapta khat a la awm a ni. Petera te khan rawng an Lal Isuan Pu Joseph-a'n a sawi a, Matthew Mathaia bung li chang 70 ah khanin a tir kha Lalram chanchin tha hril turin a ni. Chu Lalram chanchin tha an hril kha Isua la thi tlat lo a ni. Tuna Paula chanchin tha hi chu Paula chuan Kraws thu chauh lo chu thil dang buaipui tur dang ka hre lo a ti a. Tun khawngaihna hunah hi chuan kan chanchin tha chu tirhkoh Paula kal tlanga Pathianin a pek Kraws chhandamna a ni. Kan hrethiam em aw? Israel program prophetic Lal Isua chu i puithiam nihna ten hetah puithiam larbel nihna te chuanin zawlnei nihna te maw prophet leh Lal nihna ten a rawn kal a, Lal leh Lal nihna hi chu a lo kal leh a, a rawn ti famkim ang a, tunah zawlnei a nihna leh Prophet a nihna chu Nachina Marka bung 60 tang 15 te kha a sawi lawk a ni. A chhan chu a zirtir te a tirh kha an chanchin an chanchin tha ken kha a dang tlat mai a ni. Lalram chanchin tha chu chu ka hun hmasa lamah ka sawi fo tawh thin a. Abraham-a hnenah ram a tiam a, ram chatuan atan a pek a tiam a. Davida hnenah Lalram a tiam bawk a, chu chu Samuela pahnihna bung sarih tlang 16 ah khan an hmu ang a. Davida Lalram a tiam kha he leiah hian a din tur a ni. Lalram amah chu kan hriang a, the kingdom of God tih chuanin Pathian Lalram chu van pawh a nia. Lei pawh a nia. A chhan chu Genesis bung khat chang khatah van leh lei a siam a. Vanah pawh khin titiautu bawhchhia an awm a. Van pawh khi siam that a ngai nih chu. Leiah pawh Adama bawhchhiatna avangin sual a lut a, thihna in mi zawng zawng a fan a. Leh Israel hnam a siamna chhan chu mi zawng zawng anmahni Abraham-ah khan hnam zawng zawng an lo thawveng nan tih kha a ni. Kan sawi tawh thin a, an la thawveng lo a, engtikah nge an thawveng ang? Lal Isua lo kal leh hunah Lalram a din anga, chutah chuan hnam dang reng an awm an chen pawlh tawh dawn lo, anmahni chauh an cheng dawn a ni. Chungte chu a awm a. Thuthlung tam tak a thlung a, Pathianin Genesis atang Esther-i thleng hi kan hria anga, Thanthu bu, history book, kan ti a. Hetah hian thuthlung Abraham hnenah ram tiam, Mosia hnenah serhtan thuthlung te, Davida hnenah baptisma, tui baptisma te, Israel te hnenah eng nge tiam? Thlarau Thianghlim a tiam a ni. Ezekiel a bung 30 chang 13 bawr vel kha Ezekiel thum khat thum khat thum khat vel kha kan chhiar chuan thlarau thianghlim a thiam a ni. Chu thlarau thianghlim chu Pentecost ni khan a rawn thleng a. Joel a pawn a lo sawi lawk a, Peteran a sawi kha hei hi in in hmuh angin in hriat ang in sawi angin an an rui lo a nia. Joel a sawi kha ni hi thlarau thianghlim a tiam kha a lo thleng a ni. Amaherawh chu kan sawi tawh fo a, Tirhkoh thil tih bung sarih chang 51 ah khan Satephananan in pu te angin Thlarau Thianghlim chu in in sawi chhe fo a ti a, khatah khan Israel te khanin Thlarau Thianghlim pawh kha an la hnawl leh tak avang khanin Khawngaihna hun kha chu kan hriatthiam theih nan Petera te khanin Cross thu Machina pawh kan sawi kha a thih dawna Lal Isua thih dawna Jerusalem an kal pawh khan Jerusalem ah kan kal anga hei Zentel te kutah min peng a chil te min chhang anga min vawm anga min nawm ti nawm na anga min that anga aw min ti hlum anga ni thum nia ka tho leh anga tia Chung a sawi te chu an hrethiam lo reng reng. Khang a thusawi te kha anmahni hnenah khan a la thup tlat a ni, a ti a ni. Chu chu hrilh lawkna i prophetic la kal zel kha a ni. Lal Isua pawh kha a lo kal khan zawlnei te, Mosia leh sawi zawng zawng te kha a hlen chhuak a hlen chhuak a ni. Chu a rawn kal chhan a, a rawn nun chan zawng zawng kha an lo hrilh lawk a nih chu. Chuan kan sawi a, Genesis atanga Esther-i kha i history book kan tia, chu Governant maw thuthlung zawng zawng kha, thuthlung hlui zawng zawng kha khami chhungah khan inziak a, thuthlung thar erawh chu prophet maw lo sawi lawkna chu Isaiah atanga Malachi thleng khan thuthlung thar tuna Krista rawn kal lehna tur hrilh lawkna zawng zawng inziahna a ni. Teh a inzawm lo ta nuai a, tunah chuan thuthlung lam a pek kha Pentecost niah khan a rawn tla a ni. Kha anga Peterena kan chhiar anga Peterena a sawi te khang mi sangthum piang thar te zawng zawng te kha hei i tirhkoh thil ti bung thum bung hnih chang 22 te thum ruk te bung thum chang 12 te kan chhiar chuanin hei nangni Israel mipui te hnenah a sawi vek a ni. A chhan chu Paula pawn keini chu thuthlung te hi kan ta a ni ve lo a ti a ni. Efesi ah mahni pawh kan chhiar tawh a. Amaherawh chu an tluk tak avang khanin kan kan sawi fo a, Thlarau Thianghlim pawh an an hnawl tak si avang khan Pathian mi zawng zawng chhan dam a duh bawk si, a mite tan a lo kal a, a miten an hnawl bawk si. Amaherawh chu khang hnam tlu ho kha tan khan leh mi zawng zawng a ring apiang tan khan a thisenah khanin chhandamna thar kan tih ve tel lo, ama felna chu tirhkoh pawl a tlal tlangin puan chhuah lo ni ta. Chuti ni chu Paula chuan a chanchin tha a thu dawn hi Krista hnen atanga dawn a ni. Mihring hnen atanga ka dawn pawh ni lo. A ti a ni. Awmzia chu a a thu hrilh a rawngbawlna kha Pathian Krista hnen inlarna atanga a dawn a ni. Chu chu thuruk inthup maw mystery a ni a ti a ni. Krista thuruk chhandamna hi thuruk a nia, pawl a kal tlangin rawn puan chhuah a ni a ni chu. Kan kan man thiam em aw. Chu hnuah pawh khanin kha Emmaus khua thian dun kan ti mai a, in pakhata cheng kha tunlai dan chuan thian nia thian dun pawh in khatah pawh chuan lo cheng dun pawh ni mai thei a, nupa te pawh lo ni sela in khata eng pawh lo ni se. Khang an kal lai khanin eng an sawi i Keleupa kha Nazareth Isua Pathian leh mi zawng zawng mit hmuah thuah leh thil tia zawlnei ropui tak chungchang kha a ti a ni. Anni chuan Israel, keini chuan Israel te tlantu tur a nih kan lo beisei tehlul nen a ti a ni. An bulah khan Isua kal reng a, enga tinge hetia kal pha eng engti ziang a ni in in va lungchhiat hmel em ve, enge ni ta, enge in a va tih khan e Jerusalem ah hian nangmah mi mikhual awm chhun a mi nia, tunlai thil thleng hi hre ve lo mi? Keinin Israel te tlantu tur a nih kan lo beisei teh lunen, anni pawh khan Israel te tlantu, Lalram dintu tur khang Rome awpna atanga khang tlan chhuaktu turah khan an lo beisei a ni. A awmzia chu a thih thu kha cross a a tlanna kha a zirtir te khan an hre miah lo ni. Petera phei chu en te in a chhuak a, hei min zui dawn tia pasarih te leh en te a kha khami i li thuk lamah kal rawh a tih tum vel kha a thawh leh hnu maw. Cross tu kha an buaipui lo reng reng an hre lo a ni. Marawh chu i Tirhkoh thiltih bung sawm panga ah khanin an sawi ho a, khatah khan tirhkoh Thlarau Thianghlim Paula kha sawi fiah turin a kal tir a ni. Awmzia chu Thlarau Thianghlim i hriat tir nain ka kal a tia Paula chuan a kal chhan kha Galatia mahnia kan sawi tawh a, i a kal chhan kha Jerusalem a Petera te ho sertan ho khanin Antiochei khua Paula kohhran Zentel te kohhran hnenah khan Mosia dan anga ser in tan lo chuan chhandam in nei thei dawn lo. Anni tan chuan ser tan a ngai tlat. Ser tan lo chu Israel hnam atanga roluah tu tur, roluah thei khan ni ve tlat lo. An dan atang chu dan an la kalpui a ni, an la keng pawh a ni ser tan te kha. Lalte an inawm viau em? Chuanin an sawi ho ta. Khatah chiah khan Petera'n a ding a, anmahni angin keini pawh Pathian khawngaihna vang chauh a chhandam kan nih, anmahni anmahni ang bawkin a ti duh chauh a ni, a hre fiah chiah a ni. Khatah khan Pathianin a tirhkoh pawl hnena khawngaihna a kawl tir kha an lo hre fiah ve ta chiah a ni. Galatia bung hnih chang sarih chang kua kan chhiar khan Petera te ho, Jakoba te, Petera te, Johana ten Pathian kawngaihna kawl tir ka nih an an hriat fiah chuanin anni kha sertan te hnena kal tur leh kei sertan lo te hnena kal turin chibaina tha kan intha then a ti a nih kha. Chu ka sawi awmzia chu Petera te Lalram chanchin tha hril leh Paula tuna khawngaihna huna chanchin tha, khawngaihna cross chanchin tha hi kan ngaihfin lo a, kan then fel a pawimawh ka ti viau. Chuti ni lo chuan zawl nei te sawi lawk leh Lal Isua sawi lawk Machina Marka khawvel zawng zawng a kal ula tih te kha an la kal hman si lo. An kal hman hmain khawngaihna hun pawl a kal tlang a pek chanchin tha dang. Chu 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 kan hriat fiah nan he tuna chang ka sia ma ma zan khan lalte hmasa khan chhiar tura ka tih ka sawi lawk kha i Kolosa bung bung khat Kolosa bung khat chang 23 hi ka rawn chhiar a kan vai kan hriat thiam theih nan rinna ah chuan awm reng ula nghah chhan neia nghet taka dingin van hnuaia thil siam tin reng hnena hrilh dal tawh leh in lo hriat ve tawh chanchin tha beiseina atangin peng bo suh u. Paula chuan hetin a ti a ni, tuna kan chhiar ta kha, van hnuaia thil siam tin reng hnena hrilh dar tawh leh in lo hriat ve tawh chanchin tha beiseina atangin. Peng bo su a ti a ni. Paula'n a hun lai chuanin a chanchin tha hril kha thil siam tin reng hnenah puan darh a ni tawh a ti a ni. Tun khawngaihin a hun ami chanchin tha hi chu amarawh chu a lo kal leh hunah i kan hriatthiam leh theih nan kan sawi a, tribulation hrehawmna pasarih tur hapta hnunung ber la bang kha tuna Jakoba trouble enge i hrehawmna kum sarih turah khan Hetah hian mi nuai khat singli sangli te kha Israel hnam sawm pahnih khang te khanin hapta chanve hma lamah khan chanchin tha an hril a ni. Khang ho khan a rawn chhumzawn leh ang Lalram chanchin tha a chhan chu khami hnuah kum sarih hnuah khanin Lal Isua rawn a rawn kal ang a, Lalram chu a rawn din dawn a ni. Kan hriatthiam tan e, a sawi tur a tam lutuk kan sawi seng lo ang, nakinah sawi hona lamah te kan kal ang a. Poland tunah chuan a chanchin tha hi thil siam zawng zawng hian puan darh tawh a ni te a ni. Khawngaihna khawngaihna chanchin tha hi. Te chuan siam bapti tui baptisma te chang rawh u chuti chuan Pathian thutiam thlarau thianghlim in chang ve ang a ti. Pathian promise thlarau thianghlim kha chu Baptisma an chan chauh khanin Thlarau Thianghlim an chang dawn a nih chu. Kan inang lo, kan kal dan kha kan then fel a ngai. Chu te chu i kan sawi tam lutuk chuan a hnawk zel dawn, thusawi ka thiam si lo ang tikhai kan duh tawk ang e. Ka lo lo hriatthiam lo lai awm takin Abraham hnenah mi zawng zawng hnam tin an thawveng nan ka tih kha aw. An an mahni tan chauh ka ti lo a nia, a lut tur chu Zentel te chu an awm teuh a nia Krista Lalramah. Hnam tin an thawveng tawh zawk dawn a nia aw. A tha a tha. A na na awm. Ani zel pa hmangaih puia kha an sau hma le. Kha khan ke chuanin Isua Krista lo kal dan chung tur chungchang hnih sarihah te khanin Kawl kawl chak lam a lo phe chhuak a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang thin. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang chu a ni dawn a ni a, khawiah pawh saruang awmna piangah mula kawl te pawh an awm khawm ang tih te. Tichuan, chang 24 khan mihring fapa lo kal lehna a tia thupuiah maw? Mahsela chung ni chu hreawm hmu lawkah te chuan ni Ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lo vang. Van atang arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna te chu tih nghin a ni ang, a ti a ni. Chuan ka rawn chhiar kan deuh mai ang e, Mihring fapa hi thuneihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga van chhum chunga lo kal van chhum chunga lo kal an hmu ang a ti. Chuvang Isua Krista lo kal lehna chungchang a ni a, hemi bum bum pui hi. Chuvang Isua Krista lo kal hunah chuanin van chhumah ropuina leh thil tih theihna nen a lo kal kan la hmu leh dawn a ni tih kha Bible thuin a sawi angin ka rawn tarlang ka rawn sawi chhuak bawk. Chuan chang 35 ah khan ka rawn sawi leh tho ang a, lei leh van a boral anga ka thu erawh chu a boral lovang a ti a ni. Lal Isua Krista a lo kal lehna chungchang Lalram chanchin tha nen tunah hian kan sawi ta a nia. Khawvela thil awm zawng zawng te hi a la boral dawn Bible in a sawi kan hre tawh mahse vawiinah hian kan hre nawn hle a ni. Amaherawh chu boral ve tawh lo tur chu Pathian thu Pathian thu chu Isua Krista a ni. A tirin thu a awm thu chu Pathian a ni thu chu Pathian hnenah a awm a ti a ni. Tichuan, thil pathum boral ve lo tur awm, Lal Isua Krista a lo kal thleng awm tlat tur. Enge tih chuan thil boral tur te pawh awm, tawng hriat lo te tih ban a la ning a, thu hril te, thil tih theihna, mi tih dang tihna tiang te kha tih ban an inalawm dawn a. Amaherawh chu thil pathum pawimawh em em mai awm reng tur chu, Beiseina te, rinna te, hmangaihna te hi a awm reng dawn a ni. Chutiang chuan Pathian engah nge he pathum hi a awm reng a tih chuan Pathianah enge Pathian chu thu a ni, Pathian chu hmangaihna a ni. Rinna pawh hi a boral dawn lo, beiseina pawh a boral dawn lo a ni tih ka rin. Thawnkhat mawng 13 a tawp lamah khan kan ka khalam kha ka rawn sawi duh zawk a kei chuanin. Nimahsela chu mini leh a hun thu chu pa chauh lo chuan tuman vana van tirhkoh te pawhin fapa pawhin a hre lo a ti a ni. Mathaia bung 24 chang 36 ah khanin he lai kan Bible changin ka kal ka kal chhuak lo a chhan chu a dang dang kan sawi kual chuanin rilru a buai thei a, chuvang mahse kan fiah theih nan Bible chang bung dang te hi kan va sawi anga kan sawi lang thin tur a ni. Chuvangin he Lal Isua Krista lo kal lehna ni tur hi fapa pawn a hun a hun a hre lo a, fana van tir ko te pawn a hun an hre lo. Fa chauh loh chuanin a hre lo a ti a ni. Chuvangin Lal Isua Krista lo kal leh tur chungchangah dispensation tam tak chuanin sawi thel leh hmuh hmaih tam tak an awm. Thiam thiam hianin pawi em em phei hi Bible thu pelin kan ngaihtuah thin a ni. Hei a pawi ka tih thei mah chuanin chuvangin Krista lo kal lehna tur hi he Lalram chanchin tha nen inmilin enge a hun leh ni hi fapa Isua pawn a hre lo a ni. Aw vana van tir koh te a hun leh ni hi an hre lo a ni tih Bible in a sawi. Keini chuan a lo kal lehna hi a hnai tawk hle a ni tih hian hril ila, hria ila, amah tawk turin inpeih ila. Amosa ah khanin i Pathian tawk turin inpeih rawh a tih khan keimahni nun Umarin a rawn sawi kha mahni nunah hian Bible hi kan la tur a ni. Amaherawhchu Bible thu reng reng Israel te chungchang hi a ni deuh tlangpui thutlung hlui atang tunah thutlung thar thleng pawh amaherawhchu keini ringtute tan pawh a ni vek a, tichuan keimahni mimal tan pawh a ni tih hi kan hriat fiah em pawimawh. Chuvang Abraham atangin tunah Genesis khanin hnam tin tih thawven an ni, an ni zel ang tunah hianin tih pawh hi kan hriat a ngai. Israel tan chauh a ni lo, chuvang ringtute zawng zawng tan a ni. Tih hi ring lotute tan pawh ni mahse an rilru tih var an ni lo a, an mit tih var a ni lo. Nakinah tih var a nih hunah chuan Bible hi an tanah nunna, damna a ni tih kan hriat a pawimawh tih kha ka rawn sawi duh a ni ka lawm e. Lo awm e. Hetah 24 chang 15 atanga chang 20 leh 22 chhuk thla hemi chungchang hi heti hian a eng lo nan ka rawn sawi anga Mizoah chuan kan hmu a, Mathaiah chuanin rapthlak el tiang tiin kan hmu a, tichuan Luka bung 24 ah hian hemi thu bawk hi kan hmu a, Jerusalem chhiat tur thu tiin kan hmu bawk a ni. Tichuan Marka bung 13 ah kan hmu leh a, Marka bung 13 ah pawh hian rapthlak el tiang tih a ni a. Marka hi ka rawn chhiar lawk ang a bung 14 chang 14 ah nimahsela ti tiau tu ten awm chu a din lohna tura ding in hmuh hunah a ti. A din lohna tura ding in hmuh hunah a ti. Matthaiah hi chuan chuti chuan ti tiau tu ten awm zawl nei Daniel a sawi kha hmun thianghlim a dinga in hmuh hunah chuan a ti a. Hetah Luka chuanin nimahsela sipai ho ten Jerusalem khua an hual in hmuh hunah a boral dawn tih hria ang che u. Chutih hun chungah chuan Judai rama awmte chu tlangah an bo rawh se, a chhunga awmte chuan chhuahsan rawh se, rama awmte chu a chhungah lut suh se. Chung ni chu phuba lak ni, phuba lak ni a ni e. Thu an ziak zawng zawng a lo thlen theihna turin chung nia chuan raite leh nau naupawmte chung an chung velah hian hlawm nasa tak a thleng dawn avangin le tih chungchang a ni a. Hei hi helai Bible atanga a lan danah chuan ngaihtuah loh a dawn a maw thliar thiam. Tin kan hriat reng tura chu Isua lo kal leh hun tura zawhna a nih rual rualin bung 24 chang khat leh chang hnih thu kha kan hriat a tha a. Jerusalem Temple chungchang an sawi a, a ropui an ti hle a, mahse Isua chhiat hi awm tih chhiat in a awm dawn tih a sawi a. Chumi a chhanna pawh chu hetah 15 thla hi 15 atanga hemi 22 thla vel bawr hi a ni ta a ni. Le hei hi history atang chiang takin kan hria a. AD 66 chho vel bawr atang khanin Juda ho firfiak khavin maw Rom awm an duh lova, Heroda hnuai awm khan duh lo an do nasa a. Chutah hetah hei chiang deuh mai a kan hmuh hi Luka chuanin sipai ho te hmun thianghlimah maw an din lohna tur Jerusalem temple hmun thianghlimah te an ding an par kan an din lohna tura an din hun a tia. Tichuan puithiam lal te an that a, an thisen te kha maw enge puithiam tena mi sual sual thawina atana an theh darh ang khan hmun thianghlim Jerusalem ah khan an theh darh a ni. Khatih hun kha a rapthlak em em a, Isuan a sawi ta a Matthaiah hian khatiang ang hun hun rapthlak hi a la thleng ngai lova, a lo thleng tawh hek lovang a tia. Khati hunah chuanin rai puar te nau naupawm nau naupawm te an chunga pike a tia. In thasik ani lo nan te chawlhni ani lo nan te tawngtai ro a ti a chu sa te khan a sawi fiah viau a sabat mai a sabat ah chuan sabat zawmi kan chuanin mel tam a kal theih tlat lo a ni tlan bo ta te tlan bo a ngai si a maw a chuvang chuanin chawlhni a thleng loh hram turin he Jerusalem tih chhiat a awm hun tura kha a sawi lawkna ni berah he lai Bible chang Bible ta luka ta nge fin pawh chuan na ang deuh a rawn sawi hei chu hun kal tawh ah kei chuan ka dah deuh a mahse a la apply theih tho a a bik te in heng chang 15 atanga 22 kar thla vel bawr hi chu a chan chu Bible a lan danin Jerusalem chungchang deuh hlek hi a kha tichuanin rawn sawi zau deuh hlek a duat chan pali kan nei a Mathaia hianin enge an lehkha thawn a nia an va ziah na inang lo a fiam chu tih takin a ho lem lo a uravan a a eng lo sikula kal laiin lehkha thawn pahnih ka ziak a tia a nu leh a bialnu lehkha thawn a mahse an lo in a ni lo ve ve kha an lo pe sual palh a an inthleng leh mai e tia chutiang deuh chuan Lehkha an ziah reng reng hian Mathaia hian Juda ho tan a ziak a ni tih hi number one ah hre phawt ila, Bible hi kan hriat chhuah theih nan. Mathai hian Juda ho tan a ziak a, chuvang chuan Juda ho chuanin Messia chungchang kha an hre sa a, Isua Krista kha Messia a ni tih kha a kawl duh ber a ni. Tin, Marka ve thung hi chuan a bik takin Rom sipai ho tan a ziah a ni a, Tin, Rom ho reng reng hi chuanin Isua chu tu thlah nge, tu thlah nge tih lampang khan buai lo. Anni chuan lalna leh chakna ringawt kha an ngaihtuah a. Chuan Martha hi chuan a lehkha ziah tan tirh phawt reng Isua thil tih chungchang, a power, a thil tih theih zia chungchang kha a ziak bik ang. Tin, Luka, Luka ve thung hi chuan Greek mifing ho tan a ziah a nih avangin Isua Krista chungchangah pawh khan Mathai ai man a chhui zau zawk a ni. Adama atangin a sawi daih mai a ni. Chu a chip chiar hle a. A chhan chu Greek ho chu mifing a thawnthu te ngeina mi an nih avangin tin Johana ve chung hi chuanin khawvel pumpui mi zawng zawng tan a ziak a, chuvang a kawl duh ber chu bung khat chang khat atang reng reng khanin Isua Krista Pathian a nih zia chungchang kha a rawn ziak ta a ni. Tin, kan hriat turah chuan Bible atanga nge kan pen bo lohna tur hi chuanin thuhlawm khat pawh hi hmun hrang hranga inziak dan hi la khawm thiam ila, chuti loa chang khat chauha kan vawn tlat chuanin kalsualna min hruai lut deuh daih thei a ni. A tirhkoh te thil tih kha miin an an la sual a, enge an thupui tih chuanin ringtu an lo awm khan an thil neih zawng zawng an inṭawm khawm tih laia kha an la vawng vak mai a maw? I nupui ka nupui tih awm tawh lo, an inkhawm chu sex ringawt a ni tawh mai. An goal pakhata chu kei hian ka nupui ka hmangaih em em a hi ka thianpa ka enge ka thianpa tana ka pek phal aia hmangaihna a awm lo an ti. Chu an thil neih zawng zawng an inṭawngkhawm tih lai kha an la sual ta a ni. Khatiang bawk khanin heng chungchangah pawh hian enge a kaihhnawih thil ang chi reng reng hi chhiar zau ila tin Mizo ah te tam takah chuan heng kan thupui ho pawh hi Bible bung danga awm zawng zawng hi a ziak deuh vek a. Chu chu thlasik emaw thlasik ah chuanin a hreawm viau aniang chu maw Israel ram thlasik hi engti khawp a hreawm nge ni tih ka hre lem lova. Hemi thu ah hi chu Jerusalem chhiat tur thu an tung bang zawng zawng te pawh tih chim a awm vek tawr tur thu a sawina ah khanin a ni ber a ni ber lo mi tih kha goal duhna deuh chu a ni a. Amaherawhchu Bible Bible prophecy kan tih reng reng a hi vawi thum te pawhin a thleng nawn thei a. Chu chu a ka Bible a kal dan phung chu a ni mai a. Ka sawi buh deuh nuai em aw ka hre chiah lo va. Umm. Tin, kan Bible chang hi tlem tlem rawn belh duh ka deih deuh a chu. Hetah thupuanah khanin chiang deuh mai kan hmuh theih chu Babulon te pawh darkar khat chhung lekin a la che rup ang tih a nia. Kha Babulon kha Babulon tak tak nge continent pakhat a sawina nge kan hre lo va. Khatih hun lai khanin Johanan a ziah hun lai khanin thil theih lo a ni maw? Atom bomb pawh la awm hek lo. Amaherawh chu atom bomb kan hre ta a, darkar khata min second khat leka thil tih theih zia tunah nuclear pui pawn hun a ni a maw? Tunlai thangthar tan chuanin darkar khat lekah pawh a ram pakhat mai mai vei vawta chan theih zia hi chiang deuhin a inziak a ni. Chuvang heti ang hrilh lawkna ang te te a tawh ber ka kawl leh duh a chu heng ang te te a Isua Krista lo kal lehna hun tura thil awm te te hi kan tan chuanin a thlamuan thlak mang e. Ngei a ni a rinawm a ni tih kha thlamuanna a ni hmang u tih chu tawp khan nan kan hmang ange ka lawm e. Hlawhawm hle mai hei. Vawiin chu kan hlawkpui a, kan thupui pawh a tha bawk a, a zia awm hle mai hei. Study tha chho anga. Ayanga hemi zong pawh kan awm kima kan tel kim that chho zel chuanin a a tha hle mai kha pu au thuama leh pu hmangaih puia pastor hmangaih puia te pahnih ina min tawi awm reng thei tur khanin khan an tawng tai nghal bawk ni sela anni khan agenda kan nei chuan ka te pawh kha ani lo pawh in dah duh lo ni pawhin ka private a messenger a pawh min rawn pe ula kha kha a nei sa thei vek a thawh thei vek agenda kha ne kha kha a ta tol te te in kan kal tura kan ngai ngai pumarin a khan in tawng tan na min nei sak mai sela to na min khar sak anga ti chuanin voinia kan hun te chu kan khar hri anga le pumarin an tawng tan na min nei sak anga chuan kan hun chu kan ti zo a zo anga boin tan chuan chumi hemi zo le inkom hom na kan nei dawn e pu sawma te pawh a thupui te pawh engemaw sawi duh te pawh kan nei chuan kan sawi ho leh dawn. Hallelujah kan Pathian le khawvel changkanna vawinia pawh hmun tin ram tin a awm te zalen taka i thu sawi ho na te Lalpa nangin min neih tir avang pawn lawmthu kan hlan che ni. Amen. I thu hi a nunga thil a ti thei a. Lalpa i thu kan sawi ho zawng zawng te kha ngaithlatu leh zel te tan pawha khawngaihna chi al a nih theih nan nangin mal mi han sawm thar sak ang che. Amen. Lalpa tunah leh zel pawh kan la tih leh zel na turah pawh mimal tin tena nangmah chakna thar kan nei a. Keimahni ah pawh hlawkna thar kan neih hlawm hlawm vek theih nan i thu hi mimal tin te hnenah Lalpa kan ropuina atan pawh nangin i thu min pe ni tih chiang takin kan hria e. I thu hi nangin mal i sawm a, Lalpa i thu mal i sawm sa chu keini tan Lalpa hlawkna kan ropuina tura he khawvel i thu i thup i dah i puan i puan thinna te Lalpa nangin a tak ngei a vawiin ah pawh kan hnena i inpuan leh avangin lawmthu kan hlan a che. Vawiin zinga i thu kan sawi zawng zawng te avanga lawmthu sawi tungin leh i ropui zia min hmuh tir zel dawn avanga lawmthu sawi tungin i kut hnungah Isua hming kan tluk ta e. Amen. Amen.